Ami hi hmeichhe naupang fel leh thuawi thei tak a ni a, a nu leh pa pawn an duatin a pa hian a nu ai mahin a duat zawk a, Ami pawn a pa chu a nu aiin a ngaina zawk bawk. A pa chuan a fanu neih chhun chu duat taka enkawlin keh thei dawmin a dawm ve a, a school kal tur te chu siam thinin a fanu pawn a ngaina viau mai a. An pahnih chuan thian ang chiah inkawm thinin Ami pawn a pa chu a ngaihnain pa fahlim tak an ni bawk. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaihin i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Ami nu Anitai chuan a fanu hi a pasalin a duat em avangin a thik lek lek thin a, nutling ni tawh mah sela a fanu nen hian inkhing tawk chang an nei ve leh thin. Ami chu school kal turin a insiam a, a pa chu hnathawk a chhuak thinin pa ber Gopala chu bus in a hnathawhna hmun tur a pan thin a, a nu erawh eng eng emaw tiin a leng chhuak ve thin. A bus chuanna ah chuan Gopalan hmeichhe naupang pakhat chu a bula thu tur chuan an sawm a, naupang nu chuan lo rem ti lovin hmelhriat loh bula an fanu thut tir chu a lo phal reng reng lo. Anitai thiannu Sawma-i chuan hmeichhe ho bulah thu lo sawiin kum tling lo hmeichhia inpawngsual an tawk thin chu do let dan tur nu ho hnenah a lo zirtir a. An fate chu hmelhriat loh mipa bula awm tir lo tura chahin Sawmai hi social activist niin mi rilru hneh zawnga thusawi thiam tak a ni a. Anitai pawn a thusawi chu lo ngaithla vein an ban hnu chuan Gopala chuan a rawn lam a, nu ber chhuak ngun lutuk chu Gopala hian a ngaithei chiah tawh bik lo a ni. Gopala te nupa chu dawrah kalin Ami birthday an lawmna tur birthday cake an lei a, an fanu neih chhun chu an duatin chhungkaw hausa tak ni lo mah sela an fanu thil duh zawng chu leisak hram hram an tum thin. Ami birthday chu lawmin Ami pawn a thiante ho a sawm vek a, birthday party chu hlim taka hmangin Ami pawh tleirawl a ni ve tan tawh a, Chhan thi la nei chiah lo mahse a hnai ve tawh khawp mai. A tuk a ni a, Army school kal tur chu a pa chuan thlah in a thiannu chuan engvangin nge i nu in a thlah ngai loh che, i pa hlir hian a thlah che a tiin an zawt a. Army chuan a nu ai a pa in a duat thu sawiin a pa chuan engkim a tihsak thin thu chu a thiannu bulah an hrilh a. A nu ai a pa a ngaihzawk thu sawiin Naupang pawh hian anmahni duattute chu an lo hre ve khawp mai. Zan a ni a, Gopala te nupa chu mut tumin pa ber chuan a nupui chu stratut pawh a tum chuang lo va. An muthilh hma chuan Ami chu an room ah lo kalin a pa bulah chuan a mu tlat a, nu ber chuan i tleirawl ve tawh a, Nangmahin mu ve tawh rawh tia a hrilh pawhin a pa a ngaih em avang chuan a pa bulah muin nu ber Anitai pawn tih vak ngaihna a hre bik lo. A tukah chuan Gopala chu a office ah hna thawkin a buai viau mai a, a mite zirtirtu chuan rawn call-in an fanu chu a khua sik thu an rawn hrilh a. Gopala chuan Army te school chu pan nghal vatin a fanu chu a enkawl nghal zung zung a, an inah chuan hruai haw in kawngka a lo inkalh tlat a, chahbi lah chu a nupuiin a ken daih avangin Gopala chuan an nu chu an khawl a, Anitai chuan khawl la thei lovin Gopala chu a thinrim viau mai a, a fanu chu pawn khawvata awm tir reng chi a ni lo tih hria in an kawngka inkalh chu a chhu chhia a, a nupui pawh chuan rei lovah an in rawn thlengin a thiannu chuan a rawn thlah a, an in inhawng a hmuh takah chuan hreh deuh taka lutin Gopala chuan an fanu dam loh thu hrilhin duh ai chuan i chhuak rei mah mah deuh a ni tiin a kam khat hlak a, Anitai chuan an buai thu hrilhin Gopala chuan khawl tak ngial pawh i la thei lova tiin a hau va, Anitai chuan a battery law thu sawiin a fanu damlo chu ngaihsak tum ve viau mah se an fanu chuan a pa ngaihsak a duh zawk tlat avangin Anitai chuan tihsak theih vak a nei lo. A tuk khua a var a, Anitai chu len chhuah tumin Gopala chuan kan fanu a dam lo va, vawiin chu chhuak lo mai rawh tiin an hrilh a. Anitai chuan a thiannu Somai nen dawr hawn thar lama an kal tur thu an hrilh a. Gopala chuan chhuah phal lo viau mah se, an nu chuan chhuah luih tum tlatin fate dam loh lai pawn inkhung thei lovin nu ber hian a fanu aiin khawlai a vei zawk a ni ber mai. Anitai chu chhuakin dawr hawnna lamah chuan inla pawimawh deuhvin a va che hrep a, fate damlo pawh ngaihsak hman lova chhuak a nih avang chuan a rilru nuam chiah lovin a haw nghal vat a, an in chu lo inkalin a pasal leh fanu awmna pawh a hre lo va, rei fe a nghah nu chuan a pasal leh a fanu chu rawn haw thei chuang lovin inah a lut thei si lo va, a thiannu Sawma-i kha khawlin a inlam tir a, an nupa inkar pawh buai ve tanin. Nu ber len che avangin an chhungkua an inlungrual thei meuh lo a ni. Ami pawh chu dam tha ve tawhin school an chawl a, nipui chawlh hmangin an school ho chu an zin chhuak a, pa ber pawh in lamah awmin a fanu zin hlan chuan zu te in ve in a fanu awm loh lai hun remchang chu a lo chuh a, fate hmuha ruih a duh loh avang chuan a fanu zin hlana zu lo in mai loh chu tih theih vak a nei bik lo. A mite chawlh hmanga an zin chu rawn hawhin an nupa chuan an school ah an va lam a, an principal chu hmu nghalin an fanu nungchang tha tak chu an school a kaltir zel tur chuan Gopala chu an hrilh a. A mite Miss Lisai chuan a mi chu sawisel zovin pa ber ngaihdan a pel ta. An miss thusawi pawh chu ngaithla zo peih lovin in lamah chuan an haw ta a ni. Gopala chuan a fanu phurin Anitai chu a car in a inkhalh haw a, kawng lakah chuan che sualin Gopala chuan a tlansan vang vang a, Anitai chu damdawi inah hruai niin Ami te pafa pawh chuan an lo hre ve a, Ami chuan a nu chu tlawh nghal vatin a thiannu Sawmai nen chuan an awmpui a, khua a tlai tawh em avang chuan in lamah haw in Gopala chuan a nupui damlo kalsanin A fanu chu a that leh that loh en turin an inah a haw a, Ami chu lo mu in a puan thuah chuan thisen a hmu a, a fanu chu a period ve tawh tih hrethiamin fanu nula a nei tur chu a hlim viau mai a, a nupui chu khawl a bia in an fanu chanchin chu a hrilh ve bawk. Anitai hliam chu a nat lutuk loh avangin damdawiin atangin a chhuak thuai a, Sawmai chuan rawn thlahin a fanu chuan a period thu an hrilh a. Anitai chuan a fanu hnenah chuan, Naupang chhi ang maia i awm a rem tawh lo va, than thi i neih tawh chuan kar lovah nula i ni tawh mai dawn a, chuvang chuan puitling taka i awm a ngai ve tawh a nih kha tiin a fuih ve bawk. Zan a ni a, Gopala te nupa chu inhlat deuhvin an mu a, an fanu chuan lehkha zirin trek a tla nasa viau mai a, Ami chuan hlauvin a pa bulah chuan an mu a, nu ber chuan a pa bula an fanu mu chu lo remti tawh lovin nula i ni tawh a, i room ah va mu rawh tiin an fanu chu a room lama mu turin a tur chhuak a. Gopala chuan a fanu duat hlau chu lo khawngaihin a room ah chuan a va riahpui a, nu ber ngaihdan ni lo viau mah se Gopala hian an fanu a duat em avangin Anitai pawn a sawisel hran lo. Hun leh ni liam ve zelin Ami chuan a kum sawmpathumna birthday thlengin a pa chuan a phak tawk a ropuiin a lawmsak a, an fanu chu cycle thar lei sakin Ami pawh a lawm viau mai a, a cycle thar chu khalh thiam nghalin Gopala te nupa inkar erawh a khi zau tual tual a, nupa an insratu tawh ngai lo avangin an nupa inkar boruak a fuh thei lo. Ami te chu exam in anmahni vengtunu chu a strict viau mai a, Ami chuan a awmdan chu a dik lo tih hrethiamin an miss hnenah chuan bathroom a luh an dil a, an miss chuan lo rem tiin Ami chu a khua a sik bakah a lu a hai nasa viau mai a. Class ah chuan kir lehin a awm dan chu la dik thei lovin zun in ang chiah hian a awm a, an miss hnenah chuan bathroom kal dil lehin an miss chuan a lo phal sak a, bathroom pana a kal lai chuan a lu hai thutin nikhaw hre lovin a tlu ta a ni. Ami chu damdawi inah hruai nghal niin doctor mipa chuan a en dik nghal zung zung a, Ami chungah chuan a beisei loh thil hmuhin hmeichhe doctor hnenah chuan a refer nghal a, hmeichhe doctor chuan lo enin an principal hnenah chuan Ami rai thu chu an hrilh a. Doctor-i chuan Amy chu zawhna zawtin amah stratutu chu sawi turin an ngen a. Amy chuan a rai tih inhrethiamin engmah a sawi duh lo va, a pa a hmuh phawt loh chuan tuma bulah engmah a sawi duh lo a ni. Amy te principal chuan Anitai chu call-in an school-ah chuan rang takin a ko nghal vat a. Anitai chu hmanhmawh taka kalin a fanu te school chu a thleng a. An principal chuan a fanu rai thu lo hrilhin Anitai chu a zawi vek a, a fanu chu a hmuh an phal loh avang chuan engtia awm tur nge engmah a hre bik lo. Principal chuan a staff te chu ko khawm vekin an zirlai naupang ami kum tling lo rai chu police hnena report mai a duh thu a staff te hnenah chuan an sawi a, ami fapaina chu tu pawh ni se jail tan tir ngei an tum bawk. Ami chuan a pa chu khawl a biak tumin an teacher te chuan an lo dang nghal a, a pa pawh chu an rinhlelh avangin ami biak an phal lo bawk. Principal chuan Ami pa chu biain a fanu dam loh thu an hrilh a, an school ah chuan ko nghalin Gopala chuan rang takin school a pan nghal vat a, Ami teacher te chuan a fanu rai thu lo hrilhin Gopala chu a hnim ruih a, mittui nen principal office ah chuan lutin a fanu chunga thil thleng chu a la na em em a, Ami te teacher pakhat chuan a thla lo lak ruk sakin internet lamah chuan a pho chhuak a. Gopala chuan a fanu a pawngsual tia theh darin Gopala chu mahni fanute pawngsualtu-ah an ngaih phah ta a ni. Gopala chu haw-in internet lama a mualphona chu hriain a thinrim viau mai a, mahni fanu pawngsualtu-a puh niin a thianpa nen chuan tlapah an kal a, mi ho zawng zawng chuan mahni fanute pawngsualtu angah ngaiin an en hrek hrek a, a nupui Anitai nen chuan inbiain Gopala chu a insawifiah a. A nupui chuan mahni fanu te khawih duh tur angah a pasal chu a ngai bik lo. Gopala chu Army te school ah kalin a fanu chu hmuh an tum a, a fanu chu hmu thei lovin mitin chuan mahni fanu te pawngsualtu ah an ngai vek a, tlapah chuan kir lehin pa ho chuan tlap a kal ve pawh an lo rem ti tawh lova, Gopala chu mitenawm leh sual angin an ngai vek mai. Anitai leh Sawmai chuan Ami chu damdawiinah kalpuiin Ami chu doctor chuan an en dik a, Gopala chuan a fanu chu rawn hmuh tumin Anitai nen chuan an inhnial thinrim a. Anitai pawn a pasal chu ringhlel ve tanin an inhauh buai nasat em avang chuan police in Gopala chu an rawn man ta a ni. Gopala chu Police Station ah hruai niin an dawp nasa viau mai a, mahni fanu pawngsualtu a puh a nih avang chuan Constable ho pawh chuan kut thlakin a thu lo lovin Gopala chu an ngam a ni ber mai. Inspector rawn kalin a naute chu a khap nghal vat a, Gopala case chu chhui chian tumin school lamah chuan a kal nghal vat a, Principal chu zawhna chi hrang hrang zawtin Gopala chu mahni fanu pawngsualtu ah an ngai vek mai. Inspector chuan Ami nu Anitai chu hmuhin, I pasal hian in fanu hi a pawngsual lo vang, thudik chu hailan a ni tep tawh a, dawhthei takin in lo nghak dawn nia, i pasal hian i fanu a hmangaihin in fanu chungah a rilru chhia a pu lo ang tiin an hrilh a, Anitai pawn Gopala chuan an fanu a pawngsual em chu a ring bik lo. In rohsan tawhah hian Gopala chuan Ami te zirtirtu pa chu ru bovin an fanu pawngsualtu a ni tih a hre chhuak tawh a. Ami chuan a pa engkim hrilh vekin phuba lak a tum bawk. Gopala chuan amah timualphotu pa Ami te zirtirtu pa chu a inpuan tir a. An zirtirtu pa chu inpuangin a fanu a pawngsual thu sawiin Police hnena a inpek tur thu an hrilh a. Gopala chu ngaihdam dilin Gopala chuan a ngaidam duh lova. Ami te zirtirtu pa chu thatin phuba a la a, a fanu pawngsualtu ah puh niin mualpho viau mah se Inspector chuan a rin tlat avangin Gopala chuan thiam a chang a, a fanu pawngsualtu pa chu thatin phuba a la ta a ni.